gedis chu aina chuan mang an mel zetin alo thua a kongka chu mi tu emo in lokikin kongka awa hon chuan diwi alo ni a in chung an lu hnu chuan gedis chuan mi in kutan thak thu lo soin athu soi chu tu ma in an rin sak lo thu alo soi bok ataksa a kuthak na hnu ma te a mu tir hnu chuan diwi chuan gedis kuthak tu chu alo zota gedis chuan ama kuthak tu chu aboral to thule atharau chu anom naina chuan a omve reng thu alo soi bok diwi chuan makati hle a gedis omdana wang chuan riave mai chu atumta ni anmut nu chuan diwi chuan budi hena tanga phone call dongin gedis omdan te chu a rilve a gedis chu ayep tharawin ati boini a arin thu a rilbok ayep hi kumsom pangakalta khan aboral to ani anin biak molmol lai chuan diwi chuan tukver in hong chu mu in awakhar ngal abul dokana chuan lesmana le afate chanchin injian na chu amule a en vungvung lai chuan tukver chu loin hong le in tharau chu aloin lar tanta atuk zinga chuan gedis chu lo tho chuakin diwi chu azong ngala diwi awamu chu aphuchiang khermai diwi chu silinga alo bet vun maya gedis laulu tuk chuan chetpo chengam lovin alo thlir renga alfi muhil thailo chu alo mumeng kurmaya arum chunga meche room thom chu ria in arum light chu alo thimzui anung lama chuan meche tharau chu alo omreng maya light on le rol chuan abo le ta daya ma se meche tharau rap omjet mai chu akhuma chuan alo mu ve reng ti a hrengal chuti lai chuan pon lama tangin mi tu emo in anlo thlir reng mai atuk zinga chuan a ina mai tuam anlo lu awang chuan awa be ngala ma se alfi chu taser manga nikorchelowa an siam hnu chuan mundanga an shuaya in rok pakhata shuayen chu muna chuan gedis po alo oma alfi mantu te chu budi jener le lio te an ni a jener chuan achunga an thil ti awang chuan alfi chu ngai dam alo dila alfi chuan anaw nara chungchang chu zotin budi chuan midang bula him taka aum thu alo shil jener chuan chu mun chu fasha en kolna atana nupa fa nei theilo ten an din ani thule anu pui thi nuwa an be se anga thil a thlen tak lo thu a shil bok chu muna fasha en kol te chu fa atan la tu an om ngai lo ani nau pang thu oi lo te chu tuile chopelovin room pakhata an khung thina nau pang ho thin rim chuan chu mun nei tu ayep chu an hal hlum ta ni chumi hnu chuan alfi chuan in chu afang kwal vela room pakhata aom lai chuan meche tharau bok chu aloin lar le a ma se tharau chu alfi hmuwa chuan aloin lan lo ani in hnoya chuk don lai chuan chu ina tharau sual om chuan alo beita thut mai alaulu tuk chu bidang ho omna chuan tlan chhe in athil hmu te chu a hril lem lowa bidang ho chuan chu ina chuan alfi naw narapo an lo shuaya jener chuan local thar ho melriat tirna te anei hnu chuan achunga an thil ti awang chuan alfi chu ngaidam adil non le a ayep tharau chu phubala tura lokir le ni a arin thule gedi city boy thin tu po ayep ni in diwi thatu po tharau sual ayep ani thu te chu asoibok ma se christi chuan athu soi te chu arin lo thu lo soyin jener chuan christi chu pona lo chuak ri turin alo ti a lekhabu pakhat chu alfi chu pe in kumhni kalta a anma ani ti boy thin tu ramhoi kha ani ti a hre thiam ngal an thil ton te chu ngai tu chuakin a hlaulu tuk chu aluak ngala budi chuan lo zuin alfi chuan lekhabu chu khoi tanga an nei nge ti alo zot budi chuan anau pan laya meche pakhatin ayep apek tu in alo chang chu meche chu setana chelo ui thiam kha alo ni budi chuan in chungla malut tura lo somin alfi chuan engwanga chu hmuna hruai an ni alo zot ve bok budi chuan diwi thi hnu khan martha chuan lekhabu chungchang chu azir chianga ayep thina an chia chu phurin diwi thina chu abul tan na chaw ani awangin tharau sul lakatranga anjalen theinan atan puina anmamo alo ni in chungan lu hnu chuan room pakhata chuan kalngalin in hnoi lu na kongka chu an honga
chu mun chu ayep an hal hlum nak kha alo ni chu mun alut tura anin bot sai lai chuan Christi chuan alu ve du lo thu alo soya alfi chuan anaw nara chu lo en kol thatura ti in Martha chuan akal son pui ngal an chukma chuan gedis chuan chu ruma lu ve chu adu thu alo soi ve bok in noi an zu thlen chuan chuata satanic sign lo kul mai chu an mungala Martha chuan setan han hena in thoina chungchang azir chian ang te chu alo soya ayep chuan an tharau po setan han hena ashal nia arin thule chule khabu mang chuan anan chedon te chu tire turin alo ti a alfi chuan chu thil chu ati du lo thu lo changin an ngen chiam awang chuan in thoina chu an chanta alfi in athi sen lekhabu a anem rual chuan a omdan chu alo danglam ta vek mai no pang hawin ayep an halai te chu mu in lekhabu a inzia ka chir nu chuan niko shelovin a omzuya chuti lai chuan an om na mun chu alo vot ta thut mai Christi le nara te chu lo om dunin nara chuan waki toki a rimak tak mai alo chu thu chu ashila liwa po chuan waki toki chu longai tha in rap om takka nuiri kara chuan Christi chu kata ni ti a orap omzet main alo soi chu asia a an vai mai chuan an hlau le a in hnuai lu na chu loin khar ngalin churu ma cher le dokan te chu ama in alo chebok alfi chuan tharau sul om na chu kokin midang chuan an hu thei ta mai lo chuti lai chuan jenar chu lo manin budi le alfi te chuan an lo tran pui ve vata alfi chuan ayep thla chu a mule ta jenar chu chuata chuan lo tla in ayep tharau chuan a that zui ta ni chuti lai chuan Christi le nara te pon thom chu hria in hnuai lu na kongka chu an va honga alfi chuan kongka chu kalvat tura lo ti in ayep tharau chu a chuak man ta Christi chu thunun ngalin Christi chuan kongka chu akhar ngala nara chu tha tuma ngalin room pakhata chuan a in kal nana Christi chuan kongka chu ti chet tumin alu in atau vak vaka kongka chu na tak taka tlo le in nara hlau chuan a u chu a ko chul maya alvi chuan nara mang ang auri chu lo hria in chu mun chua san chu an lo tum ve meka Christi pon kongka chu ti chia in nara chu azong ngala nara chu thomno dana chunga biru in Christi chuan a biruk na chu olsam takin a hrengal nara roka chuan varekin almera tu chuan Christi chu adel ta chor mai nara chuan athito angain chu mun chu chuasan atuma mase Christi chu alo la thi hau lo mai almera chu ti chia in chua alo tuma alfi po lo thlengin nara chu a chu tirwata alfi chuan Christi chu beilet ngalin a pipe ken chuan alua chuan a chu vak maya chuti lai chuan mi tu emo in lo kovin alanga reng thu alo soya alfi chuan a thian te ho hena chuan in hnoi lu na kongka chu kaltur le tu ma lu to lo tur chuan alo ti a Martha bula chuan vakalin thil thleng tur te reng chunga chu tiang thil ati tirawang chuan a chua chala nara chu hruain chu mun chu chuasan ngal antum midang ho hena chuan an ngen na ati hlotlin sakto thu soin budi po chuan an mani boina ani thule achin feldan kong an zon ve mai angai thu alo soi ve bok budi chuan alfi le nara te chu akar chuan hruai ho atuma ma se akar chu anung thei ta hau lo mai budi chuan alfi hena chuan chu tianga a om chan chu a hriat big lo thule akara lo omri tura ati hnu chuan in thunga chuan alu sana alfi chuan an hnung lama chuan thom hrengalin kar dar thalanga tanga an hnung lama en chu ramhoi chu kar hnunga chuan alo thurun maya a han hoile chu nara chau chu a mule thung ma se pon lama tang chuan ramhoi chuan alo pan ta thut mai alfi chu in chunga chuan lutin nara azong hala chuata naute lem chu ramhoi chuan lo la in ramhoi chu rap omjet main alo in lan bok alfi chu tlan chengalin ramhoi po chuan a zui vezel bok room pakhata chuan lutin chu ruma chuan lesmana alo oma aka tang chuan samsei zet mai alo phormual mol mai lesmana chuan ramhoin anga reng thu lo hrilin
alfi chuan lesmana hena chuan athiam lo vek ani thu alo hril lesmana chuan chung thil te chu ti top atum thu le atum manga thil akal tak lo thu lo hrilin chu mun chu san ngal tur chuan atibok chuti lai chuan ayep thla chu loin lar le in abana chuan alo vuana alfi chu lo har chuakin aban chu alo kang na sa hle a budi chuan man mo taka lo boi puin atuam saka alfi chuan amu manga ayep amu thu le olsam taka achu tir mai arin lo thu alo soya black bible amamo thu le thil hriat chian ngai aom thu asoibok martha le leo te po lo lutin alfi chuan martha hena chuan atran puina anmamo thu alo hril anjinga gedis aom velo wang chuan budi chuan leo chu gedis ngai venturin atia martha chuan black bible chu mitam takin anman to thu lo soyin alfi chuan gedis ku jungpui chu a in tuam ti a hre chuak ngal gedisin lekhabu a athisen anem khan tharau chu achu azalen to alo ni gedis chuan aom na room chu kalin leo po chuan gedis chu amu mailo chuata satanic sign thisen manga loin ziak chu amu a chuti lai chuan gedis chu anung lama chuan alo ding reng mai gedis chuan room pakhata nem lutin kongka chu akal ngal leo chuan chuatura lo ngenin gedis chuan ayepin hremtura ati thu alo soi ve bok chuti lai chuan light chu lo thimin leo naupan lai thla chu alo in lara leo chuan anthi vektur thu lo hrilin abo zui ngala wakitoki atanga budi biak antum lai chuan Christi ruang chu alo tho chuak vele alampan chuan alo kalin leo chuan a hlau hle a Christi chuan lo be ngalin ayep thla chuan amai vunte chu alo pot hi khlok mai ayep chuan budi chu wakitoki manga lo bia in leo chu abula aom mek thule reilo te a ani po chu abula aom ve tur thu alo soya alfi chu ayep thu soya wang chuan athin rim hle a budi chu kongka hon pui tur chuan alo som ngala chuti lai chuan gedis chu ayep ta na ataksa hlanin in thoina alo nei meka rap om tak taka lo nuin ayep po abula chuan lo omin gedis remti na ngei chuan ayep chu gedis ko chunga chuan alut ta ni budi le alfi te po chuan kongka chu anti chetheya stepa gedis rap omjet maya alo thurun mai chu an mungal gedis chuan budi chu athian pa leo anga ayep zui ve mai tur chuan lo somin ayep chu mithatak ani thu asoibok him taka anom theinan ayep chuan an tharau chu ramhoi ne na shalin chung thilati zo ma a tha ani thu le ayep chuan amanga ivek thu ashila ayep tharau kha gedis ko chua alo ni a gedis chuan budi chu ayep ta na in pe mai tur chuan loti in budi chuan beidong du hau lovin black bible chu hal atum ngal mase gedis ko chungaram hoi chu achak ema wangin budi chu athil ti theina mang chuan asoi sangala alfi po chu be ngalin gedis chuan athil ti theina te chu amang thei ta hau lo mai alfi chuan beiletin abo bet ngala mase gedis chuan abula ni ko relomu budi tak samang chuan alfi chu apai kianga martha le nara te po avapan nai le ta martha chuan nara chu kalson vat turin aloti a gedis chuan martha po chu anau pan laya thil thleng te chu mutirin alfi chuan athu soite chu ngai tha hau lo turin aloti ve bok gedis chuan thinrim zetin alfi chu lo panin gedis inrin lo lai chuan martha chuan vilum alo tum mase gedis chuan athil ti theina mang chuan lo dangin achem te ken chuan avit ngalani martha le alfi te chu room pakhata chuan pailutin gedis chuan room chu ahal ngala martha chuan alfi chu black bible chu pe in gedis chu titop turin angena black bible a thil ti theina injek te chu zong chuaka beilet turati in thanbi ka ni thu ashil bok gedis chuan nara po wa be ngalin nara chuan taser mangin alo sokrep mai nara chuan athito angain churum chu chuasan ngal atuma mase gedis chu lo thole in nara chu tha tumin alo pan le chuti lai chuan alfi po black bible atang chuan thil ti theina injek te chu lo zong chuakin
Black Bible la thisen kai anem nu chuan thil ti theina chuan alo luangal alfi chuan budi chu ina tang chuan hroi chuakin narangai ventur chuan akir le a chumi chung chuan budi chuan a thei angin kar chu siam that alo tum ve thung don ani alfi chuan nara chu zong halin lesmana le lakshmi te chu tvn in anlo thorun mai tv a chuan nara chu lo langin a u chu tranpui turin alo nge na ayep chu tv a chuan lo lang thutin alfi chuan tv chu ati chengal in hnuai lama chuan a chuk le ta ramhoi chuan a khovela a om mek thu alo hrila in chung chhouna lo oma chuan chhovin churuma chuan lio chu mai vun hi khuamin alo thua lio po tharau sul chuan lo thununin tha tuma alo pan nayawang chuan atlang chok le wata room danga chuan valut le in Christy le Jenner te no pan lai awangmu a alfi chuan nara an mu em ti zotin anni chuan mundang ve ve an koka chuti lai chuan nara o chu senghalin Christy le Jenner te mel chu aloin thak dang lam ngala alfi chuan nara chu wazong mu in an bulmaya Martha ruang chuan alo zui ngal churu matang chuan tlan chuak ngalin Martha chu an ma chuan alo ding le a ayep anga loin thak dang lamin alfi chuan nara chu tlan che turin ati a alfi chuan a huisen na zong som khomin ayep chu a ma chonta alfi chuan a hlau thu shilin ayep chuan alo be ngal ayep chu gedis anga loin thak dang lam le in alfi chuan a thil ti theina chu mandan a hreta hau lo mai alfi chu luak khumin alei sei tak de chuan aliak boka alfi chuan alei chu lo tan sakin gedis chu a thin rim kher mai chu ti lai chuan nara chuan alfi chu alo tran pui ve bok alfi chuan nara hena chuan asoi anga pianga thil ti turati in gedis ma chon tur chuan apan le ngal nara chu tlan turati in gedis inrin lo lai chuan alfi chuan awa beita thut mai mase gedis chuan enga tan ma alo ngai lo alfi roka chuan rekin aka tang chuan thilrap omzet mai alo chua bok alfi chuan a thil ti theina chu mang chuakin chu ruma blade chu athununa gedis lua chuan blade chu awurta mok mai chu ruma tanga chu atum lai chuan gedis chu lo tho le in alfi le nara te po man mo takin an tlan chuak ngala gedis po ina tang chuan lo chuakin budi chuan karin alo su a ma se gedis chu ala thi hau lo mai ayep chu akot chunga tang chuan alo chuakin an lampanin alo kal le chut chuta budi beya tumlai chuan alfi chuan budi chu lo nem sonin ayep chu abo ngala ma se ayep chu alfi ko chunga chuan alut alo ni a atheina zong som khoma ataksa thunun atum hnu po chuan ayep chu a nei thei tangang lo ani alfi chu mundang deya lo omin ramhoilal pa malo chanti chuan aom na mun chu a hria emti alo zot a in peito emti lo zot le in a hun kal to te chu a mutira malot chuan anau pan lai tanga atharau chu anei sak to thu a hril hnu chuan anun na chu a pekir le ta ani ayep tharau ati top hnu chuan a chung te tharau po chu ina chuan a hmu le a